tun trum chu Shillong kan kalna te kan thlir ho do na leng puya chang ai kan thlok chhuak do na thla te kan han la ho le ri loka kan tluanga he ma pui leprosy missionary ani a la ma pui fel khop mai uma dinani a TLM aizol ES ani kan tluang ta a moi khop mai ma pui mut chuak ngang mai he mu thluwa mut te chuak ve du reu lu to ka kan thleng ta Shillong airport kan thlenga kan in zui dam dama chuan kan bung ruwa te kan luggage te kan lo nga ka nga te an airport a hian airport atang hian Phar ho omna Phar ho an enkolna nongpo lama kan kal phot don ani min lo shwai tur lo thlenga nongpo lam panin ti han kan kal don ani barapani chunga kan tlan me ka moi khop mai nakina thla te kan la don ani kan riana tur kan thleng na tur kan thleng ta baptist house a kan thleng dona naktuk inrin ni a hian kan bazar ranga words lega te kan kal dona azanin choi kan an muha dam naktuka kan bazar dona ni o kan bazar ta he leitur lo tam khop mai ma se leitur ber po kan shilawa kan an enkwal vel phot ani he mola te kan han kal kwala pamadin an min te kwal pui vel ani hi ani local chang to a experience lo nei deu lek to a min kal kwal pui a pola ma he kan han te kwal le dona kan in le tak tak to dona ni chung te chan te thil hon tur kan han le ve nge Zanlam bazar po adnuam khop mai he kan ri lui luya cholni zingania nubuang ite hei pa te nupa in choya min soma o an nupa hian Shillong kan online kanu te ka patin en hian anin nel ema kumre tak hnuah pathian awangin e kanin mule theya lom khop mai masaber na tan BCM modern ting Shillong kohhran he kan kal masabera ovo in hian munli vela kohhran palia rawngbawlna kan nei dona a in hlatlom ang renga a program kan nei zo atian kan kal ngal char zelani pun kan mang zowa kan chwa san dona PCI Shillong kohhran kan kal le dona ni PCI Shillong kohhran kan thling ta a chunlamania tian program te kan an mang zonga kan income zoa a kohhran danga kan kal le dona ni BCM Shillong kohhran kan omle ta